tunruma hian class 12 mathematics relations kan endona class 12 Zirlai khan unit 1 na chapter masaber kha ani mase relations si kan end mai class 11 na kan sir to tho kha ania amero chu sets atangin kan trananga chutin lo chuan sets te subset te kan hrit chin lo chuan relation si a hriat fia thei don lo chuan set atangin kha chu chipchir dewin sets ti veli chu kan khel lo nga amero chu sets ti vel atang hiam bul kan ran don ni sets chu class 11 a definition kan reflect to a well defined collection of distinct objects te ni object sang element sang te kha well defined ani tu ni well defined kan ti chuan a number kha example tian example petaila a chiang berome example a chuan set of natural numbers teta ila natural number chu well defined ani chuan heting chi set kan ti chu ni ta a amero chu set of beautiful ladies te ti don ta angila ladies jong kha anmel traffic lo mai thei chuan kha chu set ani ve thei lo ni chuan set hi chu hian du tok taila thiamna natural number a chuan heng ho hi a element tho lo ni ta ni hei hi roster form kan ti khan ya hei hi set b ka tang khan lo du tok taila chuan subset kan nei vele ta ni relation sa tan chu kan hriat le ngai chu subset a hian set pani kan momo a is a subset of b eng ti khuna nge a hi b subset ani ang if every element of a is an element of b sia chuan a element reng kha b a ve tur ni chu subset kan ti chu ni ta ni chu ti chuan kan se dan chu we write a is a subset of b ting a zirtirtu ni hemi b ka hi example tian petaila 1 2 hi a ni ta se 1 2 3 hi 1 2 3 hi b ni thung ta ang se ti chuan 1 2 hi kan en chuan 1 2 chu b a element every element of a ti kan nei element engpo element zong ani chu berina 1 hi b a element ani chu tiang che chuan 2 po hi b a element ani heti ni chuan a hi subset of b tin kan nei thei don tin lo ni ta ni chuan example dang nei vel en vele teila ai 1 2 kan nei b a hian 2 3 ti kan nei ta ni heta fe thung chuan 1 hi b a to lo 1 hi b a to lo every element of a hi b a lo tin ani chu every element of a kan ti chuan 1 le 2 te hi b a ve vem kan ti chuan 1 hi b a ve lo chuan a is not a subset of b tin kan lo nei ta ani ti khan subset b ka chuan kan du to kanga tuna chuan cartesian product kan mo le do ni relation thretur chuan cartesian product of two sets kan ele do ni cartesian product of two sets cartesian product kan ti chuan a cross b kan ti hi cartesian product kan ti thin chu lo ni ta ni hei hi cartesian product kan soi chu lo ni ta ni cartesian product chu a cross b kan ti thina a cross b chu set of all ordered pairs a, b kan ti hi ordered pair chu lo ni ta ni pair ain kopa a, b ti hi ordered pair ani na chan chu b, a tinen hian ain angkhir lo thei ordered pair kan ti a chuan amma sa jok le an hung jok hian difference nei ta ni chuan ordered pair ti ni ta ni ordered pair kan nei a hi first coordinate le second coordinate thi apoimo ni ordered pair kan ti a chuan where a is an element of a and b is an element of b ti lo ni ta ni chuta chuan hemi a hi a hi ni turani b hi b hi ni turani chuti anga arrangement kan siam thei pair kan siam thei kha a cross b kan ti chu lo ni ta ni example ti hian la taila example mangin tian soi fe taila a aya chuan 1,2 ni ta se b aya hian a b kan lo nei ta ni ani chuan a cross b chu nge ni ta ang kan definition mang kan en chuan a, b anga si turani a chu enga mi nge a mi hi ni turani
chuan b chu b mi hi ani tur ani ti kan nei ta om zi chuan a comma b tramin zia tur chu ta chuan a mi chu a hi a mi ni tur ani a b hi b mi ni tur ni hei hi a cross b Cartesian product kan ti chu lo ni ta ni chu ta chuan a cross b tang chuan enge kan nei ta kang a cross b kan ti hian Cartesian product of two sets hi set ve tho ni don ni set re renga chuan curly bracket man kan nei chu ta chuan enge a element tur chu a comma b in kan ziak a element kan ziak ma sa thei 1 hi kan en chinang 1 le b element chenge ai b element b tur chu b a ya enge kan nei thei a hi kan nei phot adang kan nei them 1 hi mang le te la a element chu 1 tho hi mang le te la 1 tho kan man hian b a hian b la om le adon le tian sia le don te la a hian 1 mang le don te la b hian man tur dang kan nei to lo chuan 1 tan bi chuan a zo to a 2 tan kan en ve leng 2 tan chuan 2 b mi chu a kan nei ni chu tiang bokin 2 tan hian 2 b heti hian kan lo nei ta ni hei hi a cross b atan chuan kan nei tur alo ni ta ni chuan relation bera kan lu to dona relation hi tuna kan topic ber tur khalo ni ta ni set kan reto a subset kan reto boka Cartesian product of two vectors kan reto bok a cross b kan nei a cross b ang chi hian a cross a ama po hi Cartesian product kan la thei ka chu class 11 a kan zir to thowa ka chu a cross b ber kan en to wangin a cross a hi chu en non to lo ta ila chuan relations a hian lu teila relation R on A is a subset of A cross A subset ani ka chun relation china ni ta ni a relation R on A kan ti om ji chu A cross A kan soina ang deuh le kha ni mai a set pani kan nei ta a set pani kan nei kha A to B A le B kan nei thini ma se kha A le B ni lo khan khami set pani kha set in ang ni ta ang se chu ti ni chuan on A ti to phiang kan soi thini a relation on A kan ti chuan A hi A le A set pani soina ani ta ni chuan a cross A aya example at hian nei teila A aya chuan 1,2 nei teila chu ti ni chuan a cross A chu ngin tang a cross A kan en don chuan a tho hi tian ziak non teila 1,2 kan nei ta ni a cross A ni chuan a ma kan soi tong bok khan masazo kami element ti kan ziak masanga amasazo ka element kan ziak masanga koma anhung zo kami element ti kan ziak ang amasazo kami element chu 1 kan ziak ka anhung zo kami element chu 1 kan ziak thei koma 1 tan kan en le anhung zo ka 2 1,2 tiang kan nei ta ni chu tiang bok chuan 1 tan pani kan nei to 2 tan hian 1 le 2 hi kan nei le thei chu ti ni chuan a cross A hi relation on A a element tho heta hit element sang kan nei ta ni a element sang kan nei a chuan subset kan threto bok A cross A subset ani pot chuan relation ani tina lo ni ta ni example a thian la le taila heta tang hian en taila a element subset of A cross A hian engemaw ber la chinang 1,1 le 1,2 element pani hemite pani chau om na hi nei taila hemite hi subset of A cross A anni A cross A ta subset ani chuwan chuan hei hi relation kan ti thin ta ni relation R is equal to 1,1 1,2 hei hi relation ta na kan nei chu lo ni don ta ni a relation R on A is a subset of A cross A ti kan nei a subset of A cross A chu relation ni R aya hian kan nei thei ti khan element sang te pok kan nei thei kha chu siak vek lo taila chu mem je chu R is a subset of A cross A subset tina lo ni ta ni R chu A cross A subset tina lo ni ta ni chu ta chun R a hian 1 1 1 2 2 1
tru a hian subset chi sang om thei ta ni subset thau kha example a tian la teila 1 1 le 1 2 chu kan la to antian nan 1 1 a cross a ve ka hi ama le ama hi subset ani halani ama tan vek subset ani hal chu wan chun relation a khan atel hal ve kani chu tin che chuan r a hian adang la le teila 1,1 chau po hi ni ta se 1,1 chu subset of a cross a la ni tho 1,1 hemi big chau hi subset of a cross a ala ni tho chu wan chuan hei po hi relation ala ni tho ta ni chuan subset a chuan enge kan nei subset a chuan heta element zong ba ka hian empty set ani hian empty set reng hi chu subset ani halvek chu wan chuan relation hi a empty ve thei bokani khala kha ni kan hre the langai ome empty set ani hian relation ania hi a particular types of relation tia tel dona ei chu tuna hi chuan la soi fi wang lo teila chuan relation kan nei a khan r a ya chuan a element reng chu a, b tramin om thin ta ni a, b tramin om thin ta ni relation kan nei reng hian chuan thian kan ziak thei if a, b belongs to r a, b hi r a om ta se relation a om ta se tina lo ta ni chu tin chuan then we say that a is related to b a le b a in related ni a in b ever related ni tina khani mai ta a chuan hei hi kan ziak thin dan dang a chuan we write a relates b a is related to b tin kan ziak thini a, b belongs to r kan ti le a relates b kan ti hi ai ang renga hei chu kan du zok kan phang thei do na ni om si chuan example ani chinami a bok khan en le teila r I chuan 1,1 1 2 hei lo ni ta ang se r I chuan 1,1 1,2 hi lo ni ta ang se chuti ni chuan 1,1 belongs to r ani lo vek pon 1 relates 1 tin kan zik thei ni hei hi relation tu na hetiang lai definition b ka tanga kan nei chu lo ni ta ni hetiang bokin if a, b hi r a om ta lo ta se a, b hi r a om ta lo ta se chuti ni chuan then we say that a is not related to b a le b hi a in relate lova chuan ti hian kan zik thei ta ni a le b a in relate lo ni tin kan zik thei ta ni example a pechinang tunami relation a hian hei tho hi ring taila 1,1 1,2 hi ring taila ta hian 1,1 chu r a om ni chu wan chung 1,1 belongs to r kan tia ma se heta tang tho hian en taila 1,3 en chinang 1,3 hi r a om lo chu wan chuan 1,3 does not belong to r emo 1 is not related to 3 ti po hian kan nei thei ta ni ole tuna chuan domain le range kan en don ni domain and range of a relation domain relation big a chuan domain chu set of all first coordinates of elements of r r a khan element kan nei ta ni r a element tho chu ta hian ziak teila a, b ang hin kan ziak thin ni r a element tho chu a, b ang hin kan ziak thin ni a heta element a hi omna set nei don ta ni a omna set khang ho kha domain kan ti chu ni ta ni b kan nei vele b po hian omna set nei don achan chu a, b hi apong po mod lo cartesian product atangin om a cross b kan te mo a cross a mo khatianga tang ron om kha ni ta ni chuwan chuan b hian omna nei chu b lo ni ta ni kha range kan ti chu lo ni ta ni example mangin en taila ti hian en taila chu ti ni chuan ta hian domain hi tiang kan ziak thei ta ni domain of r first coordinate ani relation a element tho kan en relation a element tho atanga a first coordinate tho chu 1 chu zia na ngai lo ti na first coordinate chu 1 ani ta ni chuan 2 ania 1 le 2 chi chumem je chu domain chu 1,2 lo ni don ta ti na ni chu domain chu heta first coordinate ami te hi domain chu ni chu tiang bokin range chu ti heng kan zia le thin second coordinate element tho kan enang
enge second coordinate element tho chu 1 2 1 2 1 2 om si chun 1 le 2 chu ni phot 3 ani tel chuan chuan range aya chuan 1 2 3 he hi ni don tin an ro ni ta ni chuan domain a hian 1,2 antenan 1,2 ti ten zelo to ni achan chu domain kan hian set soina ni chu tiang bokin range a po hian 1 2 3 hi du dan zi ngot lo tur ti hian kan zi kang achan chu set ani range chu set katiha set of all second coordinates of elements of r r element tho second coordinate tho kha lo ni ta ni ole example dang en le taila ai chuan 1 2 3 bi chuan 1 4 9 16 lo nei taila 1 2 3 le 1 4 9 16 kan lo nei ta ni chutini chuan relation hi nichinami angot lo set builder form mangin set re chu roster form le set builder form om ama kan ji ang song kha roster form ve kani tuna chuan set builder form in n ve chinang set builder form ni chuan element te chu general term ang in tiang kan ji ka a, b kan ji ta ni such that ti hian lo ni tang se example ang kan pe ka a, b such that a belongs to a and b belongs to b and hemi ba ka hian condition dang petel taila chumi kan condition kan relation thil tu ber tu ra tan chuan a square is equal to b hei lo nei tel taila ani chuan a element thi a square chu b a element ne na in ang tur ani a square chu a element thi ani chumi om se chu a square a hian eng hong kan man thei a element a square ri a element tur ani wangin ta hian kan man thei ho chu 1 2 3 ani a hian 1 2 3 kan mang thei b hian eng hong kan man thei 1 4 9 16 kan mang thei 1 4 9 16 kan mang thei tiang kan en chinang hei hi set builder form nia roster form in kan la zi chu le ngai do na chumi tan chuan hemi big chau hi en taila a ya 1 kan mang chin 1 square chu b hian 1 kan man hian a dik chuman chun 1 alo ni ta ni 1 square chu 1 chu tiang bokin a ya 2 kan mang vele 1 kan mang to 2 kan mang vele a 2 kan man chuan 2 square chu b ya dik theu mem 4 b dik theu 4 ni vele a ya hian 3 kan mang vele 3 square ni chuan bi enge man thei kan nei 3 square chu 9 ani chuan 3 square 9 ani wangin tiang kan nei ta ni amaro chu 16 hian pair pui ni sina order pair kan ti khan pair pui ani vedon ta lo ni chuan 16 om na hi relation a tel vedon lo tina lo ni ta ni chu ti ni chuan r hi roster form chuan ti hian kan ziak thei ta ni ai element te chu nge nia eng le enge in pair thei tuna kan en tong khan 1 le 1 in pair thei 1 le 1 in pair a 2 le 4 in pair thei chu tiang bokin 3 le 9 po hi in pair thei ta ni chu ti ni chuan ai hi r tho khalo ni ta ni hemi tang hian domain kan en le don ta ni domain of r te chuing tenge element zong lak ngot khani lawa a element zong hi lak ngot tur ni lo engami nge ti china kan definition mang chuan relation a first coordinate ho hi ni ti kha domain a chung kan nei first coordinate ho chu nge relation a chuan 1 te 2 te 3 te hi first coordinate alo ni ta ni chutiang bok chuan range kan en vele a range kan en vele ta ni range a chuan second coordinate element tho enge second coordinate element tho chu 1 te 4 te 9 te hei range alo ni ta ni chuan range le domain ba ka hian relation a hian thil dang pakhat kan nei chu codomain ani codomain hi zirtel velo kang codomain of r
codomain a chuan range si anga train kan en range su tuna po hian A le B set A le B train kan en tani set A le B train kan en a chuta tang chuan anung lampanga hian range su hemi te tang hian range kan nei tani codomain ni ve thung chuan hemi full pop hian codomain a chuan kan la thin tani A cross B kan nei anung zok khi om je chuan codomain kan ti chu lo ni don tani chuti ni chuan codomain tur chu 1 4 9 16 hi codomain tur kan ni don tani kan nei don tani chuti ni chuan domain kan nei a range kan nei a codomain kan nei bok hi relation tan relation hi question train khata set builder form in a nualanga chuan khawngaiha roster forming kan da se langa range le domain kan son don chuan chu kan hring ngai lai chu alo ni don tani ole tuna hian example dang pele don taila let A is equal to 1 2 3 4 5 AI hian 1 2 3 4 5 lo ni tang se chutini chuan A relation on A is defined by on A kan ti chuan ni china khan A cross B te kan en on A ni ve thung chuan A cross A ti na ni mai kan ti to kha chuman chuan relation on A is defined by a hian ti hian nei taila R is equal to A, B such that A, B belongs to A and A le B te hi A element ni ta se and tuna hian relation define tu bertan hei hi mang taila A minus B is equal to 1 A le B kan minus in 1 a chuk turani ti hi lo nei taila chuti ni chuan a element tho kan en ta ni element tho om je chuan modulus of A minus B om je chuan kan minus a 1 chuk thei modulus a negative point ni thei tinan chu enter nan then a element a hian 1 A cross A di dona vangin ama le ma chu wan chun A kha ram pain jek to lo taila ama le ma en taila 1 le 1 kan minus 1 0 chu wan chun e chu element ani lo ngal phot chu ting che chuan 1 le 2 en ve le taila 1 le 2 kan en chuan 1 le 2 ni chuan 1 le 2 chuan element enge kan nei hei chu minus 1 ni chu 1 a chok don ti na lo ni ta ni khatiang bok khan enge dang kan nei le 1 nen in relate thei mem 1 le 3 ni chuan 1 nen ei nang to lo chan chu chok tu ri hei 1 ani 1 le 3 ni chuan minus 2 chok chu 2 ni 2 is not equal to 1 chu wa chuan 1 le 3 a thei lo chu wa chuan hemi tan chuan a difference single number cell ani ngai ta ni single number hantila a difference 1 ani zel ngai ta ni chu ti ni chuan ri chuan eng ho nge kan nei theyang 1 ta ne nge 1 tan chuan 2 ni mai a 2 tan chuan 2 le eng kan mai na sin nge 1 chok thei 3 kan mai na sin ni le a 3 le 4 le 5 hei zong hi r ta na element chu lo ni ta ni chu ti ni chuan hei hi Venn diagram angin ziak ve re ngang Venn diagram angin ziak taila Venn diagram ang kan ziak chuan 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 A B ani chuan engle nge in relate kan ti chuan 1 le 2 in relate 1 le 2 in relate ta 2 le 3 in relate le a 3 le 4 4 le 5 om je chuan hemi 1 hian relate pui nei lova hemi 5 hian relate pui nei lo ni ma se he chu relation ani chu ti ni chuan heta tang hian kan enta a domain of r chu eng ho nge 1 2 3 4 ta hian eng ho in nge relate pui nei 1 2 3 4 re ni chu ti ni chuan 1 2 3 4 hi domain lo ni don ta ni 1 2 3 4 hemi manga en lo pon heta po hian enge kha domain a chuan first coordinate element te ho hi set anga kan je hi domain chu ni ta ni 1 2 3 4 hi setting kan je chu domain kan ti kha lo ni ta ni chu tiang bokin range a chuan enge second coordinate te hi
setting kan zia ka second coordinate tho chu nge 2 3 4 5 2 3 4 5 hei hi range kan ti chu lo ni le ta ni chu tiang bokin ni chen yang tho khang codomain n le tai la codomain a chuan enge a cross a kan tia o hi a le b ti hi a to a ni ani chuan codomain a chuan hemi pumpui a element tho zong hi codomain a chuan atel vek don ta ni chuan codomain a chuan 1 2 3 4 5 hei hi codomain kan nei chu alo ni le don ta ani ole tuna chuan some particular types of relations kan en vele ang relation a hian type frang oma chu kan en don ani number 1 a chuan empty relation or void relation kan nei vele ta ni empty relation or void relation kan nei vele ta a relation r on a is said to be an empty relation empty relation kan ti thei hun if no element of a is related to any element of a element khan a thawa element kha relate pui nei lovin si chuan a cross a tang hin element sang kan nei thei ma se ta khan relate pui nei mi lo kha thei ta ni se ta khan chu na kina example man kan pe ang chu ti ni chuan empty relation kan ti chu empty hi lo ni ta ni empty set hi empty relation kan ti chu ni hi ma se ni china kan soi tong khan subset a chuan empty set re hi empty set re hi subset ani vek kan ti chuma chun a cross a tan empty set kha subset ani chu empty relation tian example mangin tian lo peta angila example a chuan let a is equal to 1 2 3 ai 1 2 3 ni taila a relation r on a is defined by tian define taila r I a chuan a comma b such that a le b te hi chu a a tang se a le b te hi a an oma a element 10 ni chuan a minus b is equal to 5 te hi a relation shil 2 halo ni tang se a minus b kan minus in 5 a chuk tur ani ti hi lo ni tang se ani chuan a cross a kan en le a cross a chu a cross a kan en le chuan je chuan a cross a tan chuan nge 1 2 3 cross 1 2 3 a element sang chu treu don 1,1 ti te 1,2 1,3 2,1 2,2 2,3 3,1 3,2 3,3 ti te khang ho kha element sang chu ma se khang ho tang hang kan en ta ni element pani element kan lak thei chu 1 2 3 le 1 2 3 chi a le b I hian 1 2 3 ve chi kan mang thei ai 1 kan manin bi a eng po mang thei la 5 fi chu na chan som lo ta ni chu tiam pokin ai a 2 po mang thei la bi a eng po mangila chu na chan som chung lo 5 chu na chan som chung lo chu tiam pokin ai a hian 3 mang thei la 3 po hi mang thei la bi a hian ate ber 1 po hi mang thei la 2 chu don 5 fi chu na chan som lo rum ta ni chu wan chuan heting chi hi empty relation kan lo ti ta ni empty relation kan ti a he chu chiang dewin empty set re chu subset of a cross a ani hei hi empty relation kan ti chu lo ni vele ta ni panina chuan universal relation chu amami a relation on r is kan ti khajek to lo taila a relation on r is enge universal relation if enghuna nge universal relation ani ang ti kan endon chuan universal relation chu a relation r is said to be an universal relation if its element of a is related to every element of a element dang ne khan ava in relate vector ani example pula ti hian petaila ai chuan 1,2 ti taila ta chuan a cross a top hin la chinang a cross ai chuan 1,1 1,2 hai 1 hian a cross a chuan 1 hian 2 le 1 hi ava kop pui ta a chu tiam bokin 2 hian pair pui hi 1 le 2 vak pair pui boka chuan a cross a element 1 hian a mi hi 1 le 2 hi a pair pui ve chu tiam bokin 2 hian 1 le 2 mi hi a pair pui ve
chuan chuan each element of a kan ti chu hei hi lo ni ta ni a element te chu enge 1 le 2 te hian 1 le 2 te hian every element of a element tho kha an per pui every element ani chun zong ani ta ni 1 hi per pui 2 po per pui ma se per pui lo zong nei ta ang se entiana 1,1 2,1 2,2 ni ta ang se 1 hian 2 per pui lo chuan chuan every element of a ti hi arin thei don lo tina lo ni ta ni chuan hei hi chu universal relation ani don lova amero chu achung zo kami hi universal relation alo ni ta ni chuan achung zo kami hi hei hi r is equal to a cross a is an hi universal relation chu lo ni ta ni ole apathumna chuan identity relation ma mi ang bok khan a relation r on a is an identity relation if not others is equal to if each element of a is related to itself not others si chuan relation khatian nei taila tinghian nei taila hei hi ama le ama 1,1 hi 1,1 belongs to r emo 1 relate emo hetiang lo pon 1 relate 1 ti point kan jek the ama le ma in relate wangin hei chu ama le ma hei tian in relate ve hei hi identity relation kan chi lo ni ta ni ma se thil dang nen I in relate kha thiang lo ta ni and then an example a ti hian la taila 1 1 1 2 2 2 3 3 tiang kan nei ta ni ta hian 1 2 hi a om ve zeu wangin is related to itself tini not others thil dang nen hian I in relate tel tu ni lo 1 hi 2 nen in relate tel ama le ama in relate hemi chin zong hi ni ta se chuan identity relation chu ni mai do na ama ro chu hei hi atel ve ta ka wangin identity relation ani thei ta lo ni o chuan a representation chan chuan ti hian kan jek thin ta ni ia is equal to a, such that a belongs to a hei hi identity relation a representation chu ni lo ni da ni ama le ama in relate tur ni a, b hei hi tram san dei hi a om lo chuan tram san dei ne na in relate chuan hei chu identity relation ani lo ti kha kan sang hal don nia khati zong kha tun truma kan zir thei zong ni se Zirtirtu te lok pui theu ka be se